Iflin in Mireya chanila kan no let leta a tun chumatan chuan chen om it sik tu ti thon tho kan ngai thla ho do na ni man lai hian thingtlang khoti takte a hian nupa tar to tak mai hi an oma fa an nei lova ma se ui du om ne rin om tak mai max ti ming pu chu an neya an ui chu an dua tin an mangai em maya ei tur tha te pe in chong te an zir tir thina mek sapo chuan angai na hle boka ni khat chu ui nei tu pa chuan a huana leilain a buai hle maya chuti lai chuan ui chuan lei chu phur tak mai na lo hai ve mol maya apu lam chu hoin mek sa chu amba uwak uwaka chu chuan apu chu makti takin a om tira apu chuan ui lei hai na lam chu avalei chunjom ve ta a Peter te po chuan mek sa phur taka amba uwak waka sha chuan enge thil om zia ti sha tumin alo chuak ve ngal boka reilo te nuwa chuan putar chuan thil chang tak mai chu alai fu ta a Peter te chuan du tak enge mo imu em ni ti in alo zot fat boka putar chuan rauda thatna bom te chu a hai chuak tanol maya ti chuan ngak hlel takin chu bom chunga chuan enge om ti en tumin an hong ta a bom chunga chuan gold coin sang tam tak mai chu alo om reng mai chu ni in hei chu mumang ang mai lom le oi wa har satak em kan hausa don ta e an tia an tim hle a an ui fing tak mai chu lom thu an shil mol maya chuti lai chuan thil thleng zong te chu an then om pa chuan alo muvek ani ti reng an shelo an then om pa chuan ole ui fing tak rau hai chuak thei tu ini boka kata ve tu rau tam tak min hai chua sak ve them in en chin te ang atiril lu neu neva zan lo ni a then om pa I sik na akhat chu putar te ina chuan alu juta a tui taka an lo muthil bor lai chuan an ui mek sa chu ei tur pe in ina tang chuan a shwai chuaka zan laia chuan ui chu a kidnap ta ani zinga chuan putar nu pa te chuan an ui mek sa chu an han kawa ma se a mel mu tu reng a om ta si lo an jong kwal thina ma se eng thom ma an theta chuang lova ti chuan pona chuan chuakin huana te chuan an wazunga an then om pa chuan putar nu pa mangang mel chu awa muta a then om te u in ui abovem ni a han ti vela putar chuan o ni e mun tin mai kan zong to a ma se kan mu zo lo ilo mu em ti in a han zot leta an then om pa chuan o mu e zinga khan zo te umin khopui lam panin atlan kha alo ti saka putar nu pa te chuan an ui zong chuan khopui lam chu an pan ta ngala chutia an kalyam vele chuan it sik tu pa an then om pa chuan a in chunga a ui thu ruk chu kai chuakin a huan lam pan chuan a shwai ta a ui chu atlan chwa theilo nan nget takin a thung boka ui ne na chuan ui fing takini chuan hilaya leihi han hai ta che karau tur ipu ma chu hayang che ani lo chuan ipu te bula ilet le to ngai lowang atia ti chuan ui chuan le chu anim kwala ambau ta chiam maya chupa chuan uin thil engemaw a muta nia ngain lei chu a han nei chunjom ve ta a leya chuan bom lian thatak mai chu alo in phuma ui ne na chuan I thok tha hle mai then om ti ai bom lian jok ka nei ta ti pa in ui chu a chua ta a ti chuan ui chu apu te in panin a hota a putar nu pa te beidong taka ina an dau let le chuan an ui chuan alo lom hle a putar te nu pa chu an nom hle maya chumitlaya chuan an then om pa chu an ina alo kalin in ui in pule chu kalom pui cheu in zong ha ngutin ka ring vo ina kalo chhuawa puyenga nangni chu lo chol ha dam ro a han ti vela Peter chuan irim she hle mai mek sa hi chu ui ngei nat omle zaidam takania ma chhuawa pui ta che alo tia then om pa I chik na akhat pa chuan mek sa chu a han kawa mek sa chuan pan nei pa chuan ti hian a tong ta a hepa hi mi thalo takani hi khoya ma arwalin ka kallowang atia thenom pa chuan ui mishing ang mai atong mu chuan mak ati hle a in ui hi atong thayem ni ati chul maya
putar te nupa chuan mek sa chu atong lai an theve si lova an nui na samaya a chan chu mek sa chu abo lai chau an thiat wang ani putar te nupa chuan an then om pa chuanin atifia mai ni tura an ngaya abo hi tong tia kan soidon ani chuan tong chu ani mai lom ma se uidang zong te po an bo vek thawalom pitar chuan alo tia nga tinge mak iwan ti mel ve a ti in an then om pa chu an zot leta an then om pa chuan abo hleinem mishing angin atong alom kati tak dot ka soilo ati ve tlata putar te nupa chuan chol ha dam imamo ani kha I ha dama I har chian huna ilo kal le mai don nia mek sapo chu I chua pui don nia ti in an shila chu pa po chu ho ve ta a atuk zing alo thlenga a tho ve le putar te ina chuan a kal le a nimina wang khan ngai dam til turin kalo kala vo in chu ka thato khup mai khunge mek sa hi a oma a han tia putar po chuan I tha chu alom hle mai ti pa in ui chu a ko ve le a mek sa chu rang takin aron tlana thenom pa I chik na khat bula chuan aron chong le ta a he pa hi mi I chik ching ani hi heta enge elo ti le don atia thenom pa chuan amak ti mel chu a thup seng talova atlan tuite chuan abual na satamaya he ui hi hei atong le ta in ui hi mishing angin atong le to ania a han ti chuan putar nu pa te chuan aba uri bak eng ma an thre si lo heng te hi chu an bau dan pa ngai ania doctor te ipan du lo mo ti in an sot le ta ma se athenom pa chuan nang ni hi doi thiam nu le doi thiam pa in ni hi chuan he in magic ui han min ti boy zo vek a han tia putar nu pa te chuan mek sa hi ui pa ngai mai ani ke ni hi eng doi thiam ma kan ni lo pitar te chuan alo tilet fata thenom pa bok chuan in ui hian ro bom chunga poisa khatlat om chu a mu chu kha a han ti tamaya ma se putar te chuan khang te chu ban nei na thil mai zo kalom ti in alo changa an thenom pa chuan ban nei na ringot chu ani thailo kalanti rang midang ma ka phaulang vek don he khwa ami te zong ma a doi thiam in ni ti hi ka tilanga nga he khwa atang hian an no chuak bukang cheu ati tawak kawak maya chumi te nu pa chuan an then om pa chu aril ru aboi ni an ring ta a reivak lo nuwa chuan an then om pa chu lo let le in putar te in kota chuan khomi then khat te chu aran shwaya hemi te hi kan khomi doi thiam nu pa te an nia chuan hei hi an magic ui ani boka a han ti vela putar te chuan pute u kan then om pa hi a chiang vak lawani mel thil ne lo pui te hi a soi le thina a han ti ve a mi te chuan hemi te nu pa hi chu he kho a hian hun rei tak an lo cheng to a an felin an thati asin a han ti a doi thiam an ni ti proof na ine I chuan han entir te che ani lo chuan kan hun min khoral saksu an tia chu then om pa I chik na akhat chuan ui chu a han kova thil engemo han soite atia ui chuan ka shilang che nang hi then om te I chik tu miswal ini hi atia then om pa swala chuan hei hi approve na chu ani e he ui hi mishing angin atong thei a han tia mi te chuan mak ti takin an inmel shek loma an jing puitling deuh chuan eng chung chang nge isoi alo tia miswal bok chuan ui chung chang hi kasoi ni keima ni ang hian atong thei ni a han ti le shama atong ishi theyem ni a han ti chuan patling chuan uidang ang thawani hi aba uve mai chawani alo tia miswal I chik na akhat ber chuan ani theilo atong thei nge yalom in shevela vem ni a ham ti chuan midang po chuan aba ubak engma thil dang kan shevela ve an notice si a I chik tu pa chuan he ui hi magic ui ania raw in phum po muchuak thei ni hi ka soi churing mai ro a han ti pon abula ding chuan uite chu an hriat na acha a thil tam tak an zong pu thayang chu alo ti boka putar te ui nei tu pa chuan ni e tumlo devin a thleng mai zo kani huana lei kan laya bom kha a hai chuak lo mai ani alo ti ve a I chik tu pa chuan nilove ti pal thil anilova
tum lo thil thleng pal ani lo ve ati trala ti chuan mi te hne na chuan ui aruk bodan chan chin te le huana bom ali chhuah chan chin te thlengin a hril ta veka ti chuan i chik tu pa chuan a ro om na bom uin a hmu ama ta zawk chu mi te hma chuan a han hong ta a ma se a chhungah chuan ro reng reng alo om azong lo vaivut hlirin alo khat veka rangkachak aya vaivut chu a hmu ta a engtin nge ni thei thil thei ni lo atia alu adom vong maya abula ding chuan hei hi ruk le do ta in soi chiat na dot manga in pu na ani hi tuna tang chuan kan khomi le sa ini to lo rang takin kan khwa hi chwa san ngal ro ati tamak maya it sik tu pa chu hoi chuak ngam to lovin zak takin khwa chu a chwa san ta ani putar nu pa te hne na chuan mi thatak in ni ti ka hria lungai reng reng su tuna chuan kan khwa po ahim le zwal to ang abikin ui mek satan po ahim sot to e atia putar nu pa te po chuan nom thu an thil ve boka chung thil zong zong a thlen nuwa chuan mek sa chu mi zong zong chuan an nelin an duat em a mi te hlim na le lom na thlen tu ani thin ti chuan putar nu pa te le mek sa te chu thlamuang takin an cheng hauta ani top ta